Hello, hello. Vo in chu bong sarep kan kangang ni o. Ti hian freezer ah hian kada china ka silfai veka kan rep sa hi freezer ah kada maya chuan kan la chhuak ka ti khwan shangli te khuka ka kang dona chan chu kan chung kwa kan tam lo wang hian tuitlem te a kukara ka phita chuan ka phit mek lain ti hianin tomato ka lo chana tomato hi ti hian a hnun hi ka pai vek zela ka ti khwan I tam ve deuh khan mo thu ve deuh khan a chan chu a hnun hian a ti hmin har lu tu ka ni chu tomato hi chuwan chuanin a hnun khu ti khwan ka pai vek zela chuan ka chan le veka chan te tlu tuk po ngai lova chan chu a hnun kha a chang kan pai chuan a a hmin hma tho wani chu mo chuan tian purun sen le purun var hi ka kat le a hei po hi a hnun chang hi ka pai le vek zela chuanin ka du ang size khan hei chu in chan mai anga chuanin thirbel kalo chuang sa sa phota chuan sat sa hian amonga abet ngai lo ani chu mo chuan thirbel ka chuang sa a tel ka tela tel ka chuang sa le a chuanin purun a bol hlo vel tur kha kan han thlak a hei hi in du anga a sen thap nu khan ani maya ke chu ti hmui tu tan lekin ka hmanga mo ai eng ka tela ai eng hi chu ti rawng mawi ve em em a chuanin garam masala atirim tui turin ka tel le a chuanin chili powder ka tel le a chuanin chi ka al le bawk a chung chu ti hianin kan han ti enge kha kan han ti kwal vel dawn ani chu mo kha te kha ginger paste enge so thing paste so thing kha her som veka fridge han ka da thamai zela den den ngai lo hian no ti khan chuanin tomato khati khan kan han thlaka thirbelak tomato velte te thil ka thlak reng reng hian thirbel hi chin deuh reuh hian thlak thina chan chu per du ka tia gas te hi ber vek du ka ti awang hian ti hian chin deuh reuh hianin ka zuk thlak mai zela chuanin tomato khati khan lo zor ta hnap mai a in du anga hminin ti khwanin a hmin vak lo enge tlema ala ru deuh awm kha chuan fianin ti khwan ka zuk chok chip thina tomato hi a chip dap hian a tui ka tia maw chuanin bawng sa kha lo hmin ta a kan han that le nok nok a ti khwan ka thliar sin le vek zela he ei ti nuam ti khwan maw chuan ka thliar sin veka ka tomato kan hmin thaw a khan khang ka bawng sarep the som sa kha ti khwanin kan zuk thlak ta hei hi chawhmeh nei vak lo hei tui bawk si chawhmeh chiam siam ngai lowa siamah hian a ol sam bawk sia a tui bawk sia maw lo siam ve thin ro in duh chuan hei mikhwal han nei thut pon chawhmeh siam ol sam ang kha maw tiang kha tui ve lut tuk ania lo siam ve nge ngei ro aw in duh chuan